Remedy 17 channel melong ngaihthlak sak thin tu te lom thu ka soinon le dua ka channel te hi indu zong te in ngaihthlak du zong te ni ani chuan min lo like ka min lo subscribe saka min lo share sak tur te po in karan soima sale ni bung lina chhunzawmna kan chiarang e ral phunga pa chuan umte reng mai Zopui lalpa le ngaihthlak ko pasal tha kairuma te hi in kom ngai tak an ni a tum khat chu kairuma se pui hi kan ko pasal tha howin kan kholama an ron khal honga kairuma chuan ase pui hnu chu ron thui zelin kan lalpa te se huanga hian a thui lu ta thataka pele tura adil chu kan lalpa hian rem tilovin kan kho pasal tha hu chu Kulhthak turin le kairuma chu that turin titamaya chunlian hi ngaihthlak khuwa hian azin lai alo ni boxi a thian pa chu tia re tamak mai chu ngai thiam lovin kan khuwa hian arong kala kairuma ni kho hrelo lalmual zola an thlung bet reng a han mu chuan athin rim in sum zo lovin kan kho pasal tha te chu that vekin kan lalpa ngai po hi athat man threlani kan lal hian engkim a hril thayang che tin ke po in chunlian kha chu kama chon ngam lawani innunna anzu hi chu iwana ina khuwa alasaya ngai ro a han tia phunga chuan kapa pakhat mai te chu kan pasal tha ten an hne lovamo a han tile rama patling to si ile mol tak em o kati afa pateral be thiam zia le anchang zi hu khan isu thiam mai lovem ni kan khuwa hian lu kan sun don I chung te veng tha ang che a han tia lalin lama ve thung chuan upat ho chu luthak lo pui hi an hiata lal upamin ron trong chuakin lalpa engtin mo kan tiang le chunlian afa te ni tak zongin ngam lo muya chithlum kan ta tani hot dona ro rel thiam har mang take kati a han ti chara khon bol dang lo trong ve in phuba em kan la ngam no chuan kan tlang wal te thi sen mo kan phurna sadon si a ngaihthlak khuwa chu run ngei tha kala te fan mai a ro ti ve boka vom phunga ron trong chuakin katlang wal te thi sen hi a thlonin na luang ral don lo kapasal tha zapoka kha han ko te u ati vin tuara zapoka chu lal in ron lutin lalpa min mo nai na yemni ege ni ta le aron tilut ngala thuna te lo ko moin vom phunga chuan ipa thattu kha Zopui lal chunlian hi ni a tin tuna hian chunlian fa pa chu ngaihthlak khuwa hian awin kan khutlang wal lu som lai la tu te khan ni a chu katlang wal te hruain puba velak sak ula kaduani a han tingal thora zapoka chu thinrim mengsen ram chung hian lalpa kapa le kan khotlang wal te puba chu kan lamalang irem ti chuan naktu ka kan chu nga lang e atia zapoka chuan tlang wa zatel te meu chu puba la turin nei thang kholam chu pan pui nga la vom punga hian aral thrat pasal tha te chu atir veka zapoka hi au pa ber ani angin an khotlang wal te ma hruai zela nei thanga khuwa an lut don nai di chuan zapoka chuan atlang wal hruai chu ko khomin hei kan hriat angin kan thian te phuba la turin kan kal dona nei thanga khuwa hian min beingam anom ngai lova tuna hian khwal tlang wal pani changcho in min beilet ve ngam chawa lo turanam lawania a han ti a chutia atu sei lai chu Kulhthanga ta ho chuan an lo thlir ranga vom thianga chuan in beina nuam tak zong ani done ti in han phun sapa kairuma ron tong ve in an chhuai tu khu an ral hrat berani a tin asira pathum ding te khu akai zaweng tu ten ni boka an ni ba khu chu bei hau tak tur anam lovang ti hian muang changin an thom sapatokin kan kholama hian tolle zelila ti le an kholama chuan ral ho mu phak lo tok zelin an tol zela ral ron che dan tur nen nam chuan an thafai takel mai le
an ral rel te asual pal thei ti hria in nu nau pitar le putar te chu khuwa tang chuan an son chuak vek boka vom phunga pasal thaten khuwa anon thlen don nei chuan kulthanga te chu tlan let thuain man mo anga izia an thria ral ven buk an thlen chuan an khotlang wal ho zong zong chu ko khom ngalin an ral te ron che dan tur te chu an thil ngal zung zunga karuma chuan tran mun tur te chu an ko mu ngal boka muam da chung lek chuan an in pe fel mana zan lai ar khuang ta ti chuan an thlang fing khat emovela tang chuan thomaron tran ta nei thang khotlang wal te ho po chu an in ring to hermai kairuma chuan silai ka thla ma chu tuman me pualo tur ti in atlang wal te chuan thril le a zaphokaten ralven buk anon thleng nai ti chuan kairuma chu ron ding chuakin vom phunga pasal thatai niang mo in thlan turin ron pana thi indu lo chuan let le thuai ro zaphok nun na hlut je hria ula in kholoma let le thuai ro aron tia zaphoka chuan nei thanga khuwa kan kong dal ngam an lo ve ta ni mo in khual tlangwal pani te khamin pe ula tuma kan that lawang chu a han tilet ve a kairuma bok chuan in lal nun rong takin thiturin atlangwal he le chen aron tir che uni hi in tan chuan zing chuak mu turom to lovang kha ule ti le silai amet per ngala kairuma silai apuak chia ti chuan silai ri thang khok chum chumin natura ra thomin azui boka vom phungat langwal som thum rual zen zon chu an tlufel ngal der mai tlan siat an han tuma an kirle chu ruang chei che thlak nanin kulthanga te thian dun le mi som ni vel chuan chempui nen lo changin an lo thal top top boka silai ri are fel chia ti chuan ho ho chungin nei thang khot langwal te an tran huna tang chuan run tlan chuakin chulai huna chuan in beina ro pui thlengta nei thang kholam te chu chungnun thretin ral ho po an hek bian khop mai kulthang te po ron tlat phei ngalin ral ti tham ma chon turan nei talo kairuma chuan du tok ro a han ti tuara soi chun zomin zaphok manle malin o nun na cha nan tamta min ne ani phot chuan tuma in kut kan thlak to lawang chu tin sala kan va hian min hruai ngal don nia a han ti a zaphoka chuan putar lula nan hun tam kamamo love zopui lel fa pa ta kha aron chuak zok ro se ti in a han chang ve a ipa kol rang phu balak itum nei lo ting don lo ti le kulthanga chu ron pen chuakin ti ro le pa fa a lulak zong anuam dang dai do ne aron tia zaphoka chu ron pen chuak ve in a kai zaweng tu ten hen chuan kulthanga chu aron din chil tara na chita vom thianga ron chuak ve in kan thian dunin o ti pa chuan a chempui chu a hum het so sawa kairuma po ron pen chuak ve in fa te bularal bai hi kan ti chin ve nge ti in a chempui nen aron ding chuak ve ngal boka vom thiang phok chuakin kaparum hadam takhan kan hnunga loading la kan tuk thuk sa ilo bei zel don nia nui heu chung chuana han tia in beina an han tran ta le zopui tlangwal pani te chet lai reng man anom lo zo zaphokale athian te ho po chuan bei haran ti hle mai kairuma chu tlan kal zelin an bei pui te chu chempui chuan an om le an mal vela chuan an tai thlir zo du chawa kulthanga chuan voma ka thian pa kan hung tol pui thoi to ro hei chu keima chana da ro a han ti lo lowa vom thianga chuan kalalpa ithuang zelin ti le kairuma chu pom lopin nung lam chu apan pui thuaya zaphoka chuan tlangwal i huai sual lo e thinarim item don ta ti le kulthanga chu panarwala kulthanga chuan anuna laksak hal du lawin poi khoi tham si lo chuan zaphoka le anaw te chu afiam kul tarenga vom thianga chuan khatia in fiam du te chuan
heng tlangwal hui karon thelu beldon ania ti le vom phunga tlangwal pakhat chu akonga choin zapokate vom nan chuan amanga kula chuan thian pa khang ho nun naka chu zu sakang i tha kharen deuh ro ha khat ka infiam puyanga an lu karon sem ve ang che ti chung chuan ral ho chu a bei fiam char chara atopa zong khawu o zopui lal chhun le na fa pa kulthanga ti pa chuan arang zeta vir kwalin zaphokalu chu wana a chho ngal nola chempui bum pa vir zokin chuk zong chuan a han sa thlanga la aral pakhat ngong atang chuan thisen tharlam tak aron tik chuak ngal reilo te a pial ral lam apan ngal boka pani ledam te chuan ron bo chilin kulthanga le malpui te chu ron sa tum chuan an ron tlana kulda chu lo zuang kang zokin leitum le rual chuan a chempui vei chuak ngalin kut bung le ril chuak ur chu antil mu anita kulthanga chuan infiam pui le deuh chu ka chak hle mai ati du leka vom phunga pasal tha ral sat te mual an liam ta in beina te zo fel nu chuan kairuma chuan vom phunga tlangwal te u in thian te ruang hi in hlom du le hlom ula in kholam pan ngal ro u puba la tur chuan ron kir to su nun na hlut zia hi in lelpa chu in han shil donia keini chuan kut kan thlak to lawang chu dam dia hian a han ti a nei thanga khutlang wal te zinga chuan thiem om lo ma se liam tur tam takanom ve thawa vom phunga pasal tha te khan liam ano nei ve nuala ti chuan hlang te siamin an hin boi som fel nu chuan an kholam panin an let ve ta a bungli na alo top ta ka channel te hi ngaihthlak du zong ani chuan miron comment section a khan min lo sei sakla adik lo lai le a ai thazok a ti dan te kan hriat chuan in thil zel turin ka han som non le ni e